ole ngai thatu te inwa in che bai le ve kule ma la hian thingtlang khopakada hian nula mel thale fel tak mai anje hi a uma anu nen chau chuan anin tereu te maya chuan an cheng dun ve ni anu fa chuan anin hmangai tunin anin ngai dun ema an pahnih te chau chuan omma se nuaman ti in an hlim ve em mai ani amero chu an be se lo tak mai thil an chunga chuan lo thlingin anje nu chu na sa takin adam lo ta a anje chuan an khwale a chevela doctor thiam tak mai te chu an na chuan kal tur chu min anu enkol tur chuan angen thina doctor hote chuan anje nu chu an thei tu bin han enkol ma se an enkol na te chuan omzia ani thei reng lawa chu wangin anje chu amang angin alungai to tak setani mase anje chuan anu chu ahmangai wang chuan enkol dam nge chu atum rutlata abe dong do chuang lawa an kho chen omvela te chuan kalkwal velin mi in doctor thale thiam an soya piang te chu be se na sang tak ne chungin anu enkol tur chuan ala som zel thawani amero chu Andria-i anu tana athil ti engkim mai chuan omzia ala ne thei chuang lawa anu na chu anasa zual chukin achak lo tela Andria-i mangangle medong taka aumla chuan an khwami putar pakhat chuan andre hna chuan an khwa changa milnga vela tlanga cheng goblin hna chuan kalturle goblin chuan anu damna turatana apui thei nge arin thute alo shil ta hlau mai ani akalna tur mun chu hla in ram hnoi pik tak mai apal tlanga ngai ani ti andre chuan asia a ma se anu chu ti dam nge adu wang chuan ma chuan akong chu adal theilawa putar hna chuan lom thu asoi nu in goblin chen lampan chuan akal chuak zui tangalani kong thui tak mai zu in ram hnoi pi rel tak mai te chu a han pal tlanga hunre tak kalkunga athang hnuwa chuan atopa chuan tlang chang taka puklian tak mai lo chu amuta a chu pukongka zaw maya chuan lutin achunga goblin meilum lo ai mek chu awa mutani chu goblin chu tereu te mai hi ni in amel a che mai boka Andria-i alo mo chuan nel lo takin alo en renga Andre chuan chu goblin chu lawru viau ma se a in thunun shama anena chuan chibaile Andria-i kani a helai huna changa mel ru vela thingtlang khwa cheng kani ti in ama chu a hanin mel sha tirta a chu goblin mel chedak mai chuan nin mel taka ama chu lo en chungin ani le kalaka hian engthil nge du inei engti tura local nge ini reng ti in alo zota Andre chuan chu goblin hna chuan anu na sat taka adam lo thu chu chuin champui turin angen ta ni Andria-i thu sui a han sha chuan chu goblin chu hun engi moti chung chu ulukem emin a hanin ngai tua ta a reivak lawa chuan thil engi moni ngai tua chuan ne ni tak mai in limhmel tak mai hian aron oma Andre hna chuan ole inu chu ka champui don nia ma se ka champui aya chu chuan thil hlu tak mai min pek ve thung angai do na ni a thlon mai chuan ka champui thebik lawang che thil hlu deuh tak te nei ineim entir nan rang ka chakimo lunghlu emote ineim ti in azota a Andre chuan apui ka ti hle mai miri thei tak mai kan ni a chu wang chuan rang ka chakle lunghlu chu engma pek tur che ka nei lawani ma se kanu chu iti damani pho chuan engna thok tuwa kalau chang mai don ni a atita a chu goblin chuan alo pom theilawa Andre hna chuan ke hian na tho tur engma ka nei hlei nem chu wang chuan chia hlo chu ka mo lawani heti hiang kan ti mai don ni a contract kan sign turani inu chu alo dam that le vele iming hi keman ka nei to don ani chu irem ti ne chuan lekha hian iming hanjak ro le ti ba chuan lekha chu Andre chu a han entir ta a
chumi rual chuan lekha a hming a ziahna tur pen chu a pe ngal boka Andre chuan chu thil ti chu nu vak lo ma se anu ati dam the dang kong chun ani si wang chuan anu a hmanga em awang chuan she chung chungin pe para chuan aziak ta ni lekha a hming a zia zo nuwa chuan goblin chu mang tha in man mo takin anin lampan chuan a let le ta ngala goblin chuan akal liam tur chu lo thlir zui ringin lim takin anui deuh sang renga thil engemoni ruwa manna atana thatak tur anei ni in alangani reilotea anu chu alodam that thwai abe se wang chuan lim takle phur em in Andre chu anin lampan chuan akal zela anin chung a hanthlen chuan anu chu alodam thatu em maya chu chuan Andre chu atilumin a hlim tak zitani amai ro chu da chuan Andria-i chung em tu thil alo thleng tatlan maya anu chu hlim takin a han kwa dona ma che anu chuan a ve ni ti chu alo reng lawa Andre chuan anu chu mureng ma che anu ero chuan Andre chu abul luka chuan ading reng ani ti a reng lo mai ni chu chuan Andre chu a chungin ati shil hai tak zeta anu in asian nge turin ring takin anu chu a han kaule ta a ma che anu chuan alo la she chuang lawa Andre chu a ve ni ti po a reng lo mai ni chu da chuan Andre ngai chu a thato lawa rang takin anina chang chuan atlan chuak ta a ko thler vela chuan watlan kwal velin mi te chu a han awa ma se tu ma chuan ama chu an lo mu ve thelawa a chung ri bo chu tu ma chuan an she ve thei thlat lo mai ni Andre chu angai na she lo le mangang em a umla chuan angai tuana chuan goblin ne na konchak anjiak chu alo lang ta a goblin chu miswa le phakar dak mai ni in a hming chau ni lovin ani na zong te po alo lak sakani te chu a she thiam ve ta chi ani ti chuan Andre chu an mani khwa nge ya chuan mal takle limthla ang chau mai chuan alo ta a tu man ama chu an mu ve thei si lawa Shiomati in alungai tak zeta goblin hena chuan kalle a anin rem siam na anga thil ati lawa wang chuan wachwa chal chu atumani chudi lai chuan goblin ve thung chuan Andria-i hming le ni na te ane sakta ka wang chuan nuamati in alo hlim ve em thunga ama chu Andre ang chi a in jantirin Andre ti ina Andre nu hena chuan akalta a Andre mel ang chia apu chi wang chuan Andre nu chuan a Fanu ani lawani ti reng alo shebik lawani amero chu goblin chu miswale chimom tak maya ania wangin Andre ti khwa chuan buaina le harsat na achok chuak chanta a Andre ti khwa kho inlung ruale in nge tlang tak mai ni thin chu goblin alolan ve china chuan anin huwa in anin kara chuan in nge launa neu te alo chanta a chu mai po chu anilawa goblin chu Andre nu chunga chuan aswalin achim em mai boka rang ka chakle lunglu te adu em awangin ane theina turadan chuan Andre te in chunga thilhlu ve ang te chu ala a dora awasal thina Andre nu in aro em abasalina pe tui keblung chi po chu arua dora asal le tani chu chuan Andre nu rilru chu adina tak zeta lung chet takin ajapta zoi maya Andria-i in anu jablai ahan mo chuan arilu na in athinrim ema atwar thei to lawa goblin hena chuan kala ani na le ahming te chu neile le chu atum ru hle ni ti chuan ram hnuaya goblin chu muturin akalta a ahena chuan kahming le kani na te minjuk sakin kan khua harsana tam tak isiama chu po chu idu tok lawa kanu lungai takin tir bokani khongai takin kani na le kahming hi min pelet le ro hei hi kanin rem siam dan po ani lo reng bokani atita a goblin chuan chu ti maya Andre nge na chu ti hlo thin sak alo tum haulawa
Andrei nena chuan ateu lo mai pe bara khan ming iziak to lum chuti mai in ka su thei to lawani areng thuwa engwangin nge ini na le ming kalak sak to che hi ka pek le du te lulang chini engtin po chuin min ngen ma la ka pele to chuang lawang che alo ti thlata ma se Andrei chu abe dong do chuang lawa goblin nena chuan aming le ni na chu pele le turin angen zui char charani chutia Andria-in bedong du lawa ahan ngen chunjum char da ka chuan goblin chu ahanin ngai tua thavele ta a Andrei nena chuan ole chauna panni ka piang chenga chu ipal tlang thei ve ni chuan iming le ni na hi ka pile leng che ma se chu chauna chu ipal tlang zo lawa ani ro chuan ini na le iming te hi ke man kum khwa in ka nei hlen tonga nang ero chu goblin mel chetak maya changin puka khan mi zong ti hwa jon ni in mal takle khohar takin iom ve thung do do na ni atita a goblinin Andrei ta na ti tur hau tak zet mai atuk pakhat na chu ram hnuai pil ril taka cheng sakei war lian em mai ne chu ani a chu thil chu Andrei dan chuan thil har sa tak mai ni in langma se Andrei chuan aming le ni na te nei le nge adu wang chuan goblin nena chuan chu chauna chu apum thu a sei ve ta a ram hnuai lama chuan sakei war chu jong turin akal le ta ngalani sakei war chu sakei lian le hlaum em mai ani a chu wang chuan Andrei chuan achak na mang chuan engti kong zong ma in a hne dong lawani ti a hria a chu wang chuan thil engemoni ngai tua chuakin sakei omna lam chu apan ta a sakei bula chuan awakal hnaya a hnena chuan chibaile sakei ro pui le za he ram hnuaya hian I chakin I ro pui berani ti kalau hria a kepu in ka za chi in ka ngai ro pui tak zet che ni ma se helai hmuna changa hlawak lawa hian nangma ang tho sakei war cheng ve in chu sakei chuan nangma aya achak jok le aro pui jok thu te asoya chu mai po chu anilawa ahne nge tu thu che asoi bokani ti in ahan soi ta vela chu thu chu alo sha chuan chu sakei chu athin urna sata em maya Andrei nena chuan chu tu nge ni khoya nge chen reng tu na ahne na chuan min shwai va ro zirtir na ka pe nge angai ni chu alo ti ngal tun tu na ti chuan Andrei chuan chu sakei war lian le hlaum zet mai chu ama zui turin ashila ti chuan lui omna lampan chuan akal pui ta ni lui kam an han hlen chuan Andrei chuan lui chu kokin sakei war nena chuan nangma chau tu che sakei chu khulaya khuan a cheng ani ti in ashil ta a sakei war chuan thinrim takin lui lam chu apan ngala lui chu azuk ena ama himthla chu mu in chu tui chunga cheng sakei chu ani aring ta a thinrim takin ahan rum ta hum maya a rum ruwa chuan tui chunga sakei po chu alo rum ve zelin a hria a chu chuan ati thin ur zwal ema engma angai tua thei to lawa chu sakei chu ne nge tumin tui chunga chuan azwang lu ta thur mai ni sakei chuan tui a hleu thiam lawa wangin tui chunga chuan atal buai na satamaya athi nge do na ni ti an hria a chu wangin Andrei nena chuan a champuina angen talum loma Andrei chuan mingin nei tak anyangin sakei tuya atlalum mai tur chu alainat ve ema sakei nena chuan thil pakhat min ti sakla ti chuan ka champui don che nia atita a sakei po chuan eng thil po soi se ati nge tur thu soin alo intiam ve ngala Andrei chuan ole ani chuan ka champui don che nia ma se tuya changa kalak chwa huna che chuan helai hmuna changa lataka ikalbo nga turani ang ti chuan goblin chuan ka hneta anga che angai thei do na ni chuba ka machine tu ma itina in itihlau to turani lawang helai hmuna hian I to lawani chuan khua ami te hi zalen tak le rai muang takin ram hnuaya po an lokal thei do na ni ti in asuita a sakei chuan
tui chunga tlak lumai chu a hlo em awang chuan Andria-i thil zui ang chu a zum vek tur thu a lo zui ve le ngala tichuan Andria chuan tui chunga chuan hrui sei le khau thatak mai chu a thelu ta chu sakai chuan lo chelin Andria chuan tui atang chuan sakai chu a hnuk chuak ta ni Andria in a chan chua wang chuan sakai chu Andria chunga chuan alum em a chu wang chuan Andria in goblin hena sakai chu a hne nge ani ti a fin fia theina turin a ngau pakhat chu thlonin Andria chu a beta a chu ngau chuan Andria chu a chunga thil thalo thleng tur laka pu a chan him thei don ti Andria chu a shil bokani ti chuan Andria chu sakai ngau pakhat chu keng chungin an kholampan chuan a le ta a goblin hena chuan sakai ngau chu endirin sakai war chu a hne thu a soi ta a heile han en ru le sakai war chu kan hne nge ani ti a fin fia na nen thlap kalau keng ani tuna chuan I chauna pakhat na chu kabal tlang ta e ti in a soi ta a goblin chuan makalo ti em a ole a thalum he chauna paltlang har satak mai tur hi I ron paltlang the mai hi a makati hle mai I van ne viaw ani don hi ma se a pani na hi chuan engti kong mai in I hlo tling do don lawani ti hi ka chiang ani chauna I ma chon le tur pani na chu he hi ni e tuna hian mi zong ten an hmu le thei tur che in ka siam dang lam le ang chenga nak tu zinga mi zong te sia puina in inu ma a kan pani in kan ding dun don ani chuda chuan inu chuan tu zong nge a fanu dik tak zok chu a she dik thei ani chuan chauna pani na chu I paltlang le thei ti na ni ang ma se chu a thleng lawa ani ro chuan kum khuwa atan koplina I chang hlen tunga puka ko har le mal takin ke mang khan I char do don ani ke ro chuan ini na le idin hun engkim hi ka nei hlen tu ang adita a Andria pu in chu alo rem ti a chumi tu zinga chuan khomi tam mai te ma chuan Andria le goblin chu anu ma chuan an handing dun ta a Andria le goblin chuan anu ne na chuan an mani chu a fadik tak ani thu chu an soi ve a an mele an thom hnoin hak te an samti dan engkim mai chu a in an chia vek si wang chuan Andria no chuan tu jok chungi a fanu dik tak a shisang thei talawa ti dan tur angai twa char nu in thil engemoni hi angai twa chuak ta a fanu Andria chu fanu felle fanu mo phurna hlen zo tak mai ni in anu chu a hmangaih em a na ha thlak reng a tho tir phalangai lawa ama chuan anu tho a zong chu tho zel adu thin ani chu Andria imezia mang chuan anu chuan goblin le Andria chuan tu jok chungi a fanu chu fin fia atum ta a ama za in goblin kyanga chuan a han kala ka fanu du tak I chaw mel mai chu wangin ho in la chu ke man e tur te ka siam sakang chenga I thum no te po ka chu fai sak mek don che ni a han ti a chu tia a soi vele chuan goblin chuan o kanu du tak nang hi chu iwa han fel takem khovela nu zonga I tha chuang berani ni e ka chawalum ka ti ai min ti sak tur chu kalom hle mai ti pa in Andria no chu a han kwa ta vela chutia goblin in a han soi vela chu Andria chuan thinjim le riluna takin alo thlir renga goblin chuan Andria no chu Andria kyanga chuan vakal veli in zo na ngai chia chu awa zo le do na ni ti chu a she reng lawani ti chuan Andria no chu Andria bula chuan vakal veli in goblin ne na a suyang chia chuan ka fanu du tak I chaw mel tu mai chu wangin zanin la chu I dan e tur te ka siam sakang chenga I thom no zong te po ke man ka suk sak vek don che ni a ti in a han soi vele ta a Andria chuan anu chaw mel tak mai le goblin in na sataka ati shoma wanga alunga mel chu a han ena alai na te ma wang chuan a mitui lo tla in anu ne na chuan kanu engma katana itinga hle nem ke ma zo khidwa taka engkol tur che kani zo ka sin
chu wang chuan ke man e ka relanga in su tu po ka sovia ka jok turani nang chu ha dam takin lo zo kang che atita a chu da chia chuan ano chuan a fanu dik tak jok chu a she theita a khomi ti na chuan abula ding mek chu a fanu anjenge ani thu abuang chuak ta ni chu chuan goblin chu ati thin rim lu tuka a in sum thei to lawa chu wangin mi zong zong te ma chuan ani na dik tak nen chuan aronin lanta a andre chu a hwat em awang chuan a magic mangin a be chu ngal boka ma se vani thlak tak main andre chu a ngunga sake ngau awr khan loveng himin alo chan him ta a aveng him ani satlia mai lawa goblin magic chu lo deuh tin ale le chuan ama goblin vek chu wafu in ama magic nge mang chuan goblin chu ti bo jalin alo omta a vai vota alo chang ta ni chutiang ang chuan Andria-i finale wai sen nazara chuan goblin chual tak mai chu ti chia tin alo omta a an khwa chu ama ang bok khan lim tak le ral muang takin an lo omle theita a Andre le anu chu lim takin anin kwa vong maya Andre no chuan Andria-i fanu felle wai sen nu ti ta na engkim ti huam ane chu van nei ain ti in a fanu chu a chuang le ni chu ta tang chuan Andre le anu chu ama ang khan lim takin an cheng dun le ta a goblin swal tak mai an to nang kha an tong le to ngai lawa Andre nu po chu tu na chuan a sel chale to ema an nu fa chuan an hlim dunin in mangai takin an intero te maya chuan an cheng dun ta zelani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soile e tu na thun thu kan ngai thak tak Andre ang khan keni po kan nu le pa te mangai thu an ta na hlim na thlen sak tu ni ve theu tum chinila nau sen kan ni lai changa kan pui lin thlengin kan nu le pa ten dua tak le mangai takin min engkola tuna an lo upat ve de nuwa an mani mangai let vele an hlimna thlen sak tu ni hi kan mo phurna ani ti kan zawain ishe thar le thewang u ole tuna chuan pathian thu thiang hlim ilo ngai thla hauliang u sam number za sumni pariat na chang khatna changa chang lina thleng hian kan chiarange lalpa chi apiang chu an eng athole akong zo tu te chu ikut thorim ra chu I eidon si a lom takin I omanga thovengin I ombokang inupui chu in chung rila chuan grape sri ra du mi tak angin a omanga ifa te chu ido kan vela chuan olive chiang ti angin an omang ngai te lalpa chi mi chu chutiang chuan malsomin an omang mi tu po mai hian mal som na dong tu ni kan ru chawa ma se lalpa mal som na dong tu ni tu ro chuan ke mani hian ti ve tur kan neya ke mani pu in athu kan oya athu bek te kan zuma ama chi taka kan nun kan man ve hi anga ya ni I suwa chandam na kan chan hi kan fel wang le kan ti that wanga kan hlo chua ani lawa a thlon liao ni in pathiang khongai na kan chan ani a amai ro chu khongai na changtu chandam na changtu kan ni nuai ro chuan min chandam tu ta na kan nun kan man le ama kan chi a adu zonga kan nun kan man hi kan mo phurna ani ti ishi thar le theu bokang u in vain mutui mangchale ve kule